chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bung som le pakhat na ti chuan an thian thum chuan lian pui te in lama chuan an chuang kai ta a tlangwal in leng dang te po an lo om ve hloma lian pui chuan thana lo leng ro u nang ni te meu ke ni in lam lama te in lo chuang kai ve du a arem lai la ya khan lo thu ro khai ti in tong kam moi le du om tak chuan alo chhon ngal sok soka lian pui chuan tap mai enga chuan la akai mol mola tlangwal in leng then khat te chuan ti an vor miel hloma avai bel pakhuk lui pa chuan lian lunga chuan thana nangjong khuanu hian a hual che a khoi ilowa iwa chu hlek to hi chuan kudruak hian I ho ngai meu lova nangjong ikut a hui te vo in tlai dai hnai I hrut po sakhi yak hole mai chu ani si a alo ti chuara sang than khu ma po chuan khai ka van nei ve hrim zela lom ka thang en holam khan than vong kung kha ka mu hlawa khonge ka han chang chin mai te ang ti in reivak lo ka thu a sakhi kha alo chuak zui ve mai lom le alo ti ve boka chuti lai chuan lian pui chuan a in leng te chu an vei bela chuan mei chu a chuan sak ngau boka an khua in mal som na an don na sat zia te an lal chu a fingin ro rel a thiam dan te wal upa te na an tlangwal te an fui phur thiam zia te chu an soi mol hloma ti chuan leng hon ara khuan ma deuh chuan sang than khu mu te chu an hota a zolbu ga chuan wal upa thang bila chuan atuk maya lal sai ngura khua a kal tur chu tlangwal te hne na chuan khokar konga ria angai tur thu te chikhura zan ni ria angai tur thu te lo soin zan li riak bu fai ne na in ak chuaka lo in buat sei theu turin thu chu acha mola ti chuan atu ka chuan tlangwal som travel chu walu pa thang bilale pasal tha za sanga kai ruaina in lal sai ngura khuwa phek pui kholam chu an panta a pasal tha za sanga chuan ma a hruai zela chung tur ni po in ngopui hnuaya si pui tlangwal rual te chu a hem ve hle loma boruak lum tak keng telin chu kho lum uap chur awang chuan pasal tha te chu an chhol a hal huam mai ti chuan chawle ha po soilo chuan an kal zela anu reivak lawa chuan luite an thleng ta hlau mai luite kama chuan an han thu than daya tuisik thiang tak chu dot kholin an hmai te chu an han phi luam hloma an ha chu adam song mai vaibel te pakle talin walu pa ke hruana in kal an siam le ta thui fe an kal le hnu chuan ramri an thleng ta kola ni po aliam don ruai to a ti chuan luite nei dewa chuan ria buk sualin tlangwal te chu an phe suaw hloma an ria buk tur an sual zo chuan then khatin tua thing an foma then khatin buk chome tur an lo zong thunga chome zong ho an lo ho chuan sang than khu ma chuan sakhi patuai akapa then khatin vasit le ram arte vari ho te an lo hon hlom boka ti chuan zanria tur chu an han buat sei zunga tlangwal chak thawang lai an ni hlom boka tu ma la chu in thla da om hek lo sang than khu ma sakhi patuai ka chu an han chan zunga zanria mi atan chuan olsam tak chuan an puwa zo ta thua ya walu pa thang bila chuan sakhi chek nen zanria kan han ei don chu ani a tu ma in sum lo tur a thei anga tam ei theu tur ani ti in tlangwal no pang deuh in thlasung tur po chu a han fui sawa ti chuan zanria chu tleile puar tak chuan an ei ta a atu ka ma taka kal le tur an ni awang chuan ma taka an bu hloma ngokara tang chuan thlaeng chu alang poriai maya thlaeng ngokara lo lut thur sungkara chuan zan lam sawa te po chuan rol an lo nei tana muchia le tuitu ram bulbul te chu hriat tur a om nuka tin akha tok chuan
vabak thir cherri riat tur om zau zau bok nen khua har lo hle nge ani atu ka chuan ma taka thavin tuk thuan chu an han rel ngal zunga tuk thuan ma taka ain an ei kham chuan phek pui kholam pan chuan anin zui le ta dia hloma buang chang lava kal an ni boka tlai lam ei rel hun aya tlai deuh hreta chuan phek pui khua chu an lut ta lal in chu pan ngalin pasal tha zasanga chuan lal ina loi lu chu a han dila phek pui lalin pasal tha zasanga a han mu chuan pasal tha zasanga la ni reng che chuan lo lut teu khai ti in alo lom thiam hle maya lal in chung an lu nu chuan lal chuan an chhol hal dom nan azu thlum thatak chu a han la chuaka an chhol hal chu an dang alo ti hnong ani ti chuan an kal chan te chu valu pa te chuan an han soi ngal zunga an soi zo chuan lalpa po chuan the thiamin alo dong song tha hle a zasanga te po an lom hle nge ani lalpa chuan an thlen in tur te sem tur chuan tlang au pa chu a han sil nga la ti chuan an thlen in tur lama theu chuan an kal ta hloma sang than khu male pasal tha za sang chu lal chuan alo mi khwal thunga zana chuan si pui tlangwal te chu phek pui zolbu ka chuan an han kai ve a phek pui khua le hi si pui khu ai chuan alian deuh zoka an zolbu po alian hle zok ani phek pui tlangwal ten zolbuk an kai kim tran ti chuan an valu pa chuan heile zanin chu kan u nau te an lo thlenga u niau in fiam kan nei don ania lengi run sang kai te po in zandang aya ma dewin zolbuk kai tumle thewila a han ti chu tlangwal te chu an phur hle maya valu pa bok chuan khaile tuna chuan lengi run sang kai to un in lom nu ten an lo ngak hlel to ang cheu kan mi khwal te po hi nula rim an du ve thavin arin oma kan khotlang wal te khan kan mi khwal tlangwal te a thei angin kan chom ve ani ang chu ati zom zata ti chuan tlangwal te po nula rim tur chuan an chuak zauta sang than khu male pasal tha za sang chu lal ina chuan an let le a pasal tha za sang chuan he kho a hian kami khwal lawa voi tam ka jin thin an zolbu ga hian kan in buan ngai lo valu pati dan khan omzia anei aningat mai an tlangwal te hi fia adu aningat mai min in fiam pui dan asirin an chet mila chet kan lak thiam a tha ange a han ti deuh bau bawa ti chuan lal in an thlen chuan lu an han dil le a lalpa le a khon bolu pa te po an lo om thap a pasal tha za sang a chuan an lalpa in thu aken tir te le a thu cha te chu a soi chuara chutia ti an vorlai chuan upa pakhat chuan poi ralin lu sai lalte an ron thu khwalpang zin hne na tanga a hriat chu a han soya khon bol upa pakhat chuan lo tui hni ve vatin poi lal tam tak in thurualin khong lung lal thuama khuwa po an run thu soin poi ral che dan te chu an soi taluam loma an khuwa ngei po chu a him lo ve thaya phim khur angaya ni ti de chu an soi kai ta zela ti dang an soi nu chuan leng hon ar a khuang ta thliaya pasal tha za sang ate po zolbuk pan chuan an ho ve ta a sang than khu maten zolbuk bo bel an bo liam ve ta chu zolbuk chu an lo khat mur to hloma sel thuama suak nu na le rilian ate po valu pa thang bil havin an lo thu ve khiau to boka chutia sang than khu male pasal tha za sang ate lo lut an mu chuan an hoi her zamur deuh po chu azia viau chuan a hriat tlangwal nula rim te po an ho kim ta ti chuan phek pui valu pa chuan khaile mun kha han kian zau de ula mei kha han vur bel bok ula a han ti a mun chu han kian zau dewin mei te chu an han vur bel ta hlua maya chu ta le si pui tlangwal pakhat le phek pui tlangwal pakhat chu anin buan ta
an ran phat atang chuan tlawm zawk nih tum lo ve ve chu an tang ngal phat maya an thiam tunin an in the deuh dar maya atopa chuan mikhual tlangwal zawk chu tlawm zawka tangin phekpui tlangwal chuan a phawi kang ta chutiang zelin midang po anin buan zela zolbuk thawm po a tham ham khop mai sang than khu ma po chu atumpui om tok vel nen chuan an han indil chil ve ran tamaya sang than khu ma chuan e khai thiana naktuk lam jin kong zo tur kan la ni si a min dim ve deuh don nia o a han ti deuh supa chuta in buan chu an tanta an pumrua chu a in ti atin an taksa po a phiar dun fat fat hle maya chak zawk tu hriat thiam har tak an ni chutia an han tran chia chu chaklo zawk ni tumlo ve ve chu an lan dan atang ringot po in an tang dun hle ani ti a hriat theia anin hne tok hle mai ti chuan atopa chuan phekpui tlangwal chuan a phawi kang ta zok mai nima sela phekpui tlangwal hian sang than ku ma chuan a thapui a chua lo ti a hre chiang hle thung ani zolbuk tlangwal ho chuan an kut an beng hlua sipui tlangwal te chu chaklo zawka an tang ta zel maya chuta phekpui tlangwal pakhat chuan in pumrua le hmel en aya in duap zek chu le khoinge poi pasal tha zasalian lu la tu in ti fo po chu le ti in sang than khu ma chu a chau ta tlat maya sang than khu ma chu zolbuk kilama chuan thu in angoi renga phekpui tlangwalin chuti tak maya a chau chu sang than khu ma po chuan khonge ne don lo che mai la i han in fiam dun te pawang miang ti in a thut mun atang chuan a lo ding chuaka keini te itan buan tham po vanisu min dim deuh don nia a han ti le sama ti chuan in buan chu an tran le ta a anin buan chia chu a tha tho dan chu sang than khu ma chuan mak ati dewa nataka avor lo nan sang than khu ma chu a in veng ve top ringot mai ani engemaw chen anin chei deuh ngiang hnu chuan sang than khu ma chu a kang zawka atang ta a thaw hni na an han ti le po chuan sang than khu ma bok chu a kang le ta chuta midang lo ding le in suak hnu na chu kok deuh hu hian kha ta palian deuh kha kawa in fiam pui chak vele a han ti a suaka chuan e khai katlome naktuk jin kong zo tur kan la ni si a min hre thiam te u alo ti vei supa nima sela chutia an ti lui tak deuh thlat a chuan suak hnu na po chu a in buan vele a atlom zawka chuan atang le ta ti chuan phekpui walu pa pakhat chuan e khai tual chung tlangwal te min hla thlem thiame a han ti supa ti chuan zolbuk thawm po a re ta deuh nima sela mai engin a chun phak lo deuh atang chuan palian zet mai hang lam deuh hi a lo chuaka khonge kala in fiam ve ne mo ti in a hoita vul maya chuta pasal tha za sang a chu mel rul hian e khai si pui kei te chu atha athum zota emni zanin chu awangoi ta ve min han in fiam pui se kawadu em a han ti a chutia an pasal tha wal upa to in buan tura a han tur tlat mai chu sang than khu mangeng chu a chun tatlat mai sang than khu ma chu lo in rol ngal vatin e khai chutia in fiam pui turi momo chuan keiman kalau in fiam pu yang che alo ti ngal thuaya sang than khu ma an han en chuan in buan ma sa ten an phoi kan zok to nu kha ani si a phek pui tlangwal te chu an ho le ta hlua mai chutia anin din chilta ka chuan sang than khu ma chuan aril ru chuan tlom zo ka tan chu atum ta hau lo mai le an pahnih chuan an kawngah chuan in man ngal chatin phekpui walu pa chuan khaile ti in treng tak mai chuan a han au chuai maya chu palian a chuan vormol tum chuan olsam te a phoi chu a han tum ngot maya a cheloya a kang ta hau lo mai an pahnih chuan an tang dun hle ani ti chu an tak saphiar fut mai le
an han chet vel dan atang chuan a hriat theia thok han la in thei top tak meu chuan an han tang dun le tianga chuta chu palian chu sang than khu ma chuan zo tak chuan a phoi kang ta vok mai le ngat mai du lavin zolbuk chuat zola chuan a han kal kual puya zolbuk thom le boruak chu a thahal hal nge mai chuta sang than khu ma chuan chu palian chu a ngat ta phek pui tlangwal te mak ti chu awatling te lul em ti chuan thok te han la dun hamin a tho hni na an tran le ta an konga chuan in man le chatin an in man rual chia chuan palian chu atang ngal phat mai ti a hmel lan dan atang chuan a hriat mai amit meng chu arum tuk to maya an tran phat chu an vir deuh zak ngala reipo anin norma chuan sang than khu ma chuan zolbuk chuat ri thak khop chuan abin tamai le zolbuk thom chu a tha in tlangwal te ho thom po aring zual sau mai a hma loka tlangwal tuai tir te tena an phoi kan zok khan an khobuan chak thamlo le ol sam zet maya a phoi kang ta zot mai chu mak an ti ta hle mai chuta phek pui walu padang pakhat chuan e khai atoke inin fiam po a hmu na min mit atlaye kan khual u naw te hi lamhla zoka lakal turte an ni si a kan fiam chawlu tukange ti in alo in rol ta a ti chuan mutna te chu siam hal zung in mut zai chu an rel ta hloma atuk zinga chuan hma taka thavin pasal tha za sang le a hote si pui tlangwal te chuan chi teng turin phek pui chi khur lam chu an pan ta a si pui khowal rual te chuan phek pui chi khur chu zanria chhum hun vela chuan an thlenga ria buk te sual ngal zung in thing te chu an fom ngal zunga zanria tur te a thenin an buat seila in a thenin chi chu an teng tan ngal boka chhun le zan po soilo chuan an phe ngal sang hloma si tui al chu an chuang ta tluk mai chutia an han chuan khang chuan si tui al chu among lama chuan lo tla in an teng khang ta thin ani chi atana teng khang tura tan hian si tui na zongero a tha hau lawa chi atana man thei chu awang ve hle ani hei wang hian chi khur in chu in lal le lalte an in dawa an lo in chu na thei hle ani ma ni ram wal chunga chi khur nei ngat hi chuan an chapau pui lar thin reng ani zana chuan mai pui chu an in vil choka sang than khu mate chuan zantir lama an vila mai vil pa chuan an veibel te chu an pak khulat thlat hloma zalama chuak chi ten thom an nei naka an ri ana chak ram ngo a te chuan pangau chu an sam le zau thina a rei tak hnu dewa chuan an mai pui che engin a chhun phak vel oma chuan pangau chu lo thlok thla in a bet chat maya sang than khu ma chuan a en renga pangau samri chu mual le lama tang chuan chingpirunu chuan alo chhon ve dut boka ti chuan zan a rei don tan ta zanlai ar khuan om hun vela chuan triau chhum chuan an omna chu aron zam chiaya chhum zun chuan boruak vot tak ron keng telin a boruak chu a hit var chuan a hriata chhum leivak chu a chha tiala a boruak chu a ruk tak chuan a rit rutlat chuan a hriata chuta khivot tak chu si ruama chuan aron thulut ta seng mai chu mi hnu reivak lawa chuan buk chhunga tlangwal pakhat chu a rak ta that mai le man mo tak chuan an han ena chuta thok le khata thiron thovuk chuan an buk chung chu a hik ta vek mai tlangwal ho chu an meng phok na satamaya chuta pasal tha za sang chuan hui chuk khi in kan buk ala ani kha ti in buk chunga chang el an khu a hlim tak chu vom chho deuh molin khaile tlangwal mai vil ho te kha in chawlu tukange muha dam ve te u ati chuan mutle chak po chu an om lo chuan alang chu mi hun rei lo te a chuan an om na vela chuan
pangpa rim tui tak rim hi alo nam chem chema chu ve le sang than khu ma chuan boruak chu aron lum deuh chuan a hria a chu thil rim tui tak mai aron nam ta ka chuan chhum leivak te pawh chu a kiang ta riai hian a hria ta sang than khu ma te chu mutura an ti tak thata chuan an mu ve ta a reilo te hnuah chuan an mu hil zui ta ngal mai a sang than khu ma chuan mu mang anei le ta amu manga chuan tleirol hmel thai kha a mu le a chu nula chuan ti hian alo hrila in riana thlang lama khuan si a oma chu si chuan veng tu aneya chu si veng tu te chuan an lo fiam chawani kha in tlangwal pakhat kha an chhiat khuma ti chuan ikianga kalau kala karim an hriat khan an kalbota ani ati a anui sen sena sang than khu ma chuan makti tak hian a en he ho a chu nula thil soite awang chuan sang than khu makti na chu azual deuh le ngala chu nula bok chuan sang than khum ikianga om hi kachaka min ngain min thlalhella ka du'a ma se nang chuan i hring mi puilaka iril ru i pezok si a i manglama tak ngial po duangin kalo kom theilo che ani kangai thin lutuk che asin min ngei tua tam ve ni la chuan ataka kanin hmuto nge yang ma se i ngei tua na hian ka om khat maya eng tiknia emo chuan kan la in hu ve ma na khua awar don ta ka kalsan to ang che ti in aral riaya abauta a ole dikhan bung som le pakhat na chu kan lo chiar zo le ta a bung som le pani na po hi min lo ngei thla sak le theu don nia